Hei zanin chu Christmas rim te an awm bawk a, theihtawpin in te kan han chei ve a nih hi ka u ka va tanpui a, Christmas tree te hei kan decorate pui a, ka thiam ang tawkin a mawi ang emaw chu, mawi chu kan ti ve dawn a nih hi. Nia hei nute hi fel khawp mai hei min han tihpui char char a, heng Christmas decoration te hi Ka siam vek ania nikum lamah heng helai mi hi hema helai kan living room hi keimahni winter wonderland ve angin a var vekin snow khatiang khan ah ka ka chei a hei tun kumah pawh kan han ti leh a ah heng ah heng te hi a rit hi ka lei a keimah ina ka dah a ka siam chawp vek ania. Chuanin heng te pawh hi keiman ka siam a ka dah chawp a nia, hei kan fire place a mi heng te pawh hi ah ka thiam ang tawkin ka siam ve a, ah a nuam ka ti a, ah vawiinah khanin ah nimin zawkah kan Christmas tree hi kan lei a, ah a hring vek a nia amaherawhchu ah a var anga siam ka duh vangin. Hemi hi kan spray a chuanin snow awm ang khan a lo awm ta hei tihian a hring kha snow snow tla ang khan a lo awm ta mai a chuanin ah helai helai room hi ah keimahni winter wonderland ang ve a siam ka duh vangin a var vekin chuan heng te hi ah ka siam a ni bawk a tunah hianin hemi hi. Ahh dawr a ka va lei a nia hei pawh hi ahh Christmas ball tam tak kha ka la dah dawn a hei tuna ka siam ang hian ahh ka la siam dawn a tin heng wreath te pawh hi kan kan ahh a bow te hi ka siam a tihianin heng te hi kan la hang ang a chuanin ahh decoration ah chuan pine cone hi a pawimawh em em a heng zawng zawng hi. Ka Christmas ribbon ania ah tih tur chu kan la ngah mai a hei heng heng hi ah helai hi ah hemi hi kan dining room a mi tur a ni a chuan kan family room lampang khu chu traditional Christmas ah decoration kan tia anga khutah khuan chuanin red red and ah blue te ah white te pawh kan hmang tho anga mainly it will be red. This room will be a white um and kan dining room pawh traditional country deuhin kan chei bawk ang a tichuanin ah hei tih tur ka la ngah mai a heng te hi ka decoration ah na ih Christmas laia decoration na ah ka thil hman te an ni a heng heng bowl lian pui pui te hi ah nakinah kan dining room lampangah kan dah ang a hei. Ahh nute hi hei heti hi kan la nei a umm hei hi umm glue gun kha a awm ve em aw ka hrelo Mizoramah chuan glue gun hi a pawimawh em em mai a chuvang chuan hei hi kan han ti zawt zawt mai ang a eng nge ni ahh kan glue gun hi kan hmang tangkai em em mai a. Ahh glue gun tel lo chuanin ah craft hi a tih theih loh a chuvang chuanin ka glue gun hi a pawimawh em em a I I don't know where I put my oh right here ah chuan Christmas light te pawh kan la ti zel ang a ah hei ah ka ka Christmas hei heng te hi kan la dah kan la dah tur ania. Tin, Christmas light lam pawh led hei ah tam tak dah tur kan la nei a ni. Ah helai room hi kan han decorate zo phawt ang a tichuan thlang lamah kan kal ang a. Ah thlang lampang khu chu kum ah honey can you show the Go. Okay, ka sawi ang khan thlang lampang khu chu naktuk lamah Kan ti anga mahse Christmas tree leh decoration tam tak kha awm sa a nia umm chuanin ka rawn sawi duh chu hemi hi tuna umm ka siam tur hi kan dining room a mi tur a nia ka sawi ang khan blue glue gun hi a awm ve maw Mizoramah khanin tihian ah kan han dah phawt a kan han dahna tur hi tian glue hi. glue gun ah hianin hei a melt vek a hetah hianin ah tikhanin tah khan kan dah a nghet nghal zel mai a hei tah hianin awlsam takin a lo chhuak a hemi hi ah I need to put more um hei hi a glue stick a nia a gawm a gawm an tia niang chu hemi hi um hei silai ang deuh khan kan han kap a tikhan a rawn chhuak a rawn chhuak zawih zawih a tah khanin kan kan dah ta mai a okay it's not it's not turned off for some reason it's not coming out Umm hei in hmu thei em hei a rawn chhuak a tah khanin kan char ta zel mai a hei hei hi kan siam zawh hunah ka rawn entir leh ang chiu nga hei hi helaia kan Christmas ball dah te hi glass a ni lo a umm tunlaiah hian chuanin glass hi ah an hmang lutuk tawh lo a heng hi shatter proof an tia ah a keh ve thei lo a ni umm glass chu mawi zawk nain mahse a a keh theih hi chu a buai thlak em a chuvang chuanin hei hi umm hun rei tak. Aaa keh lovin a awm thei dawn ni kum tam tak kan hmang thei dawn a ni aw hei chu ni tawh a hang on one second hei hemi hi a satin hi a nalh ka tia kei chuanin hei hi a a special riau in ka hria hemi satin hi aaa ha nute enge i an nang nutei pawh hei nutei pawh khi a zo tep tawh e aaa englo hei aaa min rawn pui ve char char a Christmas hi chu aaa a lunglen thlak bawk sia hetiang. Craft lampang han tih vel te hi a nuam a nuam hi kan ti ve em em a ih hei nichinah khan Christmas light te kan han dah a ah ih lung te pawh a leng khawp mai a tunah chuanin ah ka nu in nuam a ti ve thin a tun chuanin ka nu hi awm tawh lo a ka lung a leng em em a ah kum a vawi hnih ah Christmas vawi hnih na tur te chuan nute ka nu tel lo a kan hman. Mahse hmanni lawk ang mai khanin a la awm a lehlamah chuanin ah lunglen thlak hi ka ti thin a ah Christmas dawn te chuanin awle hei nute hei hi han keng rawh le ka ka peih tawh I'm I'm done nute han englo teh han keng leh a pawn lamah lehlamah hian han keng teh le aw hei kha aw. Hei hi ka tih that leh deuh hlek a ngai e hei e hei hi a lo tla thei ni hi a chhungah hian ka dah a ngai ti khan kha leh lamah khan a a leh lamah khan kan dah dawn a kan kan entir lawk dawn hei hi kha Kan dining kan dining table han khatah khan han kal la hei. Ui siam nalh lutuk. A nalh a nalh bawk em? Nalh lutuk. A nalh tiraw a a ribbon hi mawi em a chuvang chuanin kan dining room ah awm tur ania chuan hemi hi pakhat hi kan han siam leh ang a. Naktukah kan hang ang a, naktuk hi Thanksgiving a ni a, America ramah chuanin Thanksgiving aia eng nge ni miten an hman hi a awm lo a, Christian, Muslim, Juda mi zawng zawngin a Thanksgiving hi chu kan intrawm a ni a, Christmas te hi chu Christian ta deuh a ni ta a, tin a bikin. Keini Kristian te tan chuan Christmas hi Isua Krista lo pianna hun kan celebrate na a ni a, chuvang chuan a ropui bik a, keini tan chuan a special em em a, amaherawh chu ih ka sawi ang khan Thanksgiving hi chu mi zawng zawngin America ram chhungah. Sakhaw tin ten an hman an hman ho vek a ni a, Thanksgiving ah hian chuan tu pawh hi chhung leh khat te kum khata inhmu ngai lo te lo inhmu ngai tawh miah lo te an inhmuh khawmna hun vawi khat a ni a, an kum khata vawi khat chhungte zawng zawng nena an inhmuh khawmna ni a ni a, chuvang chuanin a pawimawh em em a, keini erawh chu hei kan fapa te an nu te in lamah Wisconsin ah. An kal a tin ka fanu te ah an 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 larsa pi te in lamah an kal ve leh thung a amaherawh chu Christmas chu keimahni chhungkua chuanin kan hmang ho dawn a ni ah Thanksgiving erawh chu kan hmang ho thei lo a keini nupa kan pa in turkey a siam dawn a chu chu ah A in puahchah ve nasa khawp mai a, ka nau vi Eli te nupa an lo kal ang a, hei Nutei nen chung vel chu kan hmang dawn a ni. Ih Pathianin damna te min pe a, hei Christmas kan lo hnaih leh tawh mai a, khatianga ih damna te min pe a, malsawmna te min pek hi kan tan chuan a ropuiin a lawmawm em em a ni. Hei a mawi a mawi in tih Maw in ti ve ang chu maw hei a dang hi siam tur kan la nei a eng nge hnute kha i zo i zo i zo a ni tawh mai em hei hi kan dining room ah kan kan va dah ang a crafts siam te hi nuam ka ti a ih kan Kan nupa kan inneih tir lai khanin craft store ah hian ka thawk thin a, heng tam tak hi tih dan hi ka lo zir ve a, a nuam ka ti em em a ni. Engpawh ni se nakinah kan la rawn chhunzawm zel dawn a nia, kan kan siam zawh vek hunah kan la rawn entir ang che u. Rawn nute kha a nute pawh hei zo tep tawh a, a chunga eng nge ni a angel angel tur kan dah ang a chu chu a ni tawh deuh mai ih light thenkhat kan la dah ang a pawnah te light kan dah ang a chung chu chung chu ni e mawi ka ti ve hle mai tiraw nute hei nia thiam lutuk e okay ah. Khati zawng kha ni mai se kan kan lawm e.